kan thihna le nunna chu ziak tu sang te Ronald Galatia bung ni chang som ni Krista hena khen be in ka omta nima sela kanungani keima ero chu kani to lo Krista chu keima anung zo kani tin tuna ti sa a kanung hi rin na anung kani pathian fapa mi mangaya ka aya in petu rin na chuan mi ring te hi suala kan lo tluvek to in pathian ma a thiam lo chang kan lo ni vek to thin nima sela pathian min mangai na aro puyani mi sual le mel ma kan lani lai reng khan afa pamal nei chun chu min tlan turin khovela aron tira ani chu mi ringa ron changin sual reng reng nei lo chuan khovel sual chu phurin pa pathian chuan ani chu suala aron siam ta zoka athi na chuan min ron tlan chuak ta ani lal i suwa thi na kha kan thi na ni in a tho le na a mi ring thara kai tho ve in kan lo om tabok a tu po Krista i suwa a om chuan thil siam thar alo ni to ama ring tu te chhunga a tharau min pek chu ni tin min ruai tu le kan nun na alo ni to lalpan min tho sak to rin na hi kan fel na a min ruat saka fel lo tum tur emo lo fel thei kan om ngot lo lalpa ring tu chu arin fel na trom pui tu alo ni to zo kani keini chu kan thi to kan mi ring hlui sual pu taksa chu crossa khen be a phumin alo om to ani kha hetiang po ni lova adamale evite thu oi lo ra tuara suala om sual boy lo ni ta kan ni kanin pom thei si chuan pathian fapa meu thi na le thole na a thiam changa min ruat na hi lo pom ve mai tur kan ni asin nima sela sual buma omin kan ni na thar pom lovin khen be to zok hi kan nuna kan la pom reng ani sia lalpa ring tu chuan sual le ana tho chu thi to ani hria in suala om le chu an thlang du to ngai lo Krista chu athiang hlim ang bokin an nun chu thiang hlim takin an mang to zok thin Krista thi na a thi ve kan ni chu thin mai la rin na a nun pui lo hian kan thi ve lo thina chu wang chuan ra chhuwa tur kan om ngai lo ani hi ring tu in ti ra chhuwa lo chuan a om na a hai mai ani chu tiang nun chuan pathian atilom thei bok lo crossa khan kan sual chinral vekin a om to a Krista Isua a chuan sual nei lo kan ni to thi na ni a kan ai o tu Isua tho le na chu mi ring thara kan tho le na lo ni to bokin chu kan ni na pathianin min ruat da to na ring tu chu eng anga sual na sa lo ti to po ni se ama thiam changin kan lo om to ani nun thar sual tel lo nun chu pek vek kan ni to aringa nun pui tu le nun pui lo tu a thiam chang le chang lo an om mai don ani FSC bung ni chang ri tatanga chang som rin na awanga khongai na a chandam inni nangma ni tho chhuwa ani lova pathian thil pe kani thil ti awang ani love chuti lo chuan mi inan chuang da ange thil thatia tan Krista Isua chuan siama omin ama kut chuak kan ni si a chu thil thati chu kan omna turin pathianin abuat sai lok ani lalpan malsom cheuro se